Awle FD series subscriber le mi pui zong zong te in zava in chibai kan bu ka chu amasa in kan channel te subscribe like share le comment te milo pek sakle sham turin in khoina kan ron ngin tak meu ani e tun tu ma chuan sex education kan ngai thlo le don ani ilo en ho nga lang amasa in thu post trend khat sex education big le in hriat chi ho big chu a theina kan share thin donia Serh hi natna chi sang takin natna le thil duam lo pui a thlen thei awangin uluk taka in kolangaya mi pa ai chuan Hmeichhe tan hian angai zual viau ome Hmeichhia zong hian an ser din hmun enge engtin ngia omang ti ngei tuana hun le rilru puman lo anom nge yang chu chuan thilpoi takle harsana lian tham tak a thlen thei reng boka Serh hi pathian in asiam ama le ama a thatur anga in siam fel thei chung lampo intify thei a tha thei ang ber tura pathian in aduan ania nima sela Enkawl lo tur ti na ero ani ho lo thung Sexual Health Association lamin an soidan chuan in a hrisel chuan isir po hrisel nge yang an ti ani aum zia a chuan in ulukte exercise te thleng po in aniang chu taksa hrisel theyang bera Enkawl chuan Serh hrisel le thianghlim in ei don ti na ani chu Serh Enkawl chungchanga ti turte pakhat na ke korte thlan konga hian cotton hi sernen a in mil le in rem tak ani a thei ani chuan thlan sham a tha tin ke korte marlutuk hak te hi ti lo tur vuna sheng mara sera le vuna pem hliam pun emo ti a thlen pal theya taksa nen a fit tok thlan sham turani panhina khel bor exercise lak thin turani zun kong tan a hrisel a khel bor ti shol ati chaka chi thla konga tam takin mi atan pui thei hei hriat chian du chuan casual exercise ti in Google a search mai turani pathumna nupui pasal nei ma a sex mang ini chuan thianghlim takin sex man turani condom man sham tur Serh chunga natna shik lut pal thei awanga minazong le Serh thianghlim lo sex man pui lo ahim berani chu palina Serh bor isilin uluk le tur uluk ti hian dim le turani virgin tan chuan Serh ko chung hi silfai viau tum tur anilwa ama identify thei tura pathian dunani Serh hrisel chu arim chengai lo arim chiat chuan I Serh hrisel lo ti na ania Dr. Ron vat athang pangana Serh mul me hi Enkawl anuama hrisel bok mul lo sei chuan a thlan dua hrisel lo mai baka Serh vuna enge thleng ti te hmuwa ol samjok nan me fai thin turani Serh Enkawl chungchang ti lo turte pakhatna Serh vun hi sensitive tak ani a chemical product engemo chi sang manga silfai emo te ti lo turani tin sabon thi Serh ko ti lu lo tur natna thlen theya Serh hrisel na atan thalo panhina sex man laya oil emo lotion man ti hian harsana tam tak a thlen theya chung lam le pon lama infection aum thei man lo turani pathumna pet tampons te hi thi a chuak claim emo tam emo darkar nga aya rei vo lo sham tur angai man rei lutuk chuan taksa natna thlen thei palina Serh chungchanga Dr. Ron hi she lo turani tin doctor hena akha to ka in entir thin turani a hetiang na chang hriat lo pal chuan serin natna alo nei reng hriat si lo harsatna min thlen le thei si aum thin wangani ole khati zong kha tun tuma sex education pawimawh em mai nu le pa tan hriat ngei tura tan pawimawh kan ron tar chule thei ta chu ania kan channel te like le subscribe milo pek saka comment le share te ne na milo tan pui le sham turin kan khoi na kan ron ngin tak meu mewa
ratan chuan khati zong ka nia mang tha le vek ule video le peka karin hmule theu don nia